Awle vawiin hi June ni 23 2026 a ni a, tuna kan awmna hmun hi Phainuam leh Saihapui inkara Saihapui lui lei awmna hmun kha a ni. Hei tunah hian kan sorkar chak tak maiin ti hian Saihapui leh Phainuam inkar lei kha a rawn siam tha dawn niin a lang a amaherawh chu hei kan han en chiang a a chung flooring hi leihlawn chung hi flooring hi an siam phei dawn chauh a lo ni a a hnuai lampang rawp tawh lutuk hi siam tel tum a nih loh avangin hei hi ka rawn focus chiang deuh hlek dawn a ni a a bul atanga tawp thleng min lo tir sak dawn nia a chhan chu he lei hi kum sanghnih vela siam tawh kha a ni a a cement leh tilai rod te a mix hrim hrim hi a hlui tawh khawp mai a a in man nghet tawh lo a chuan a lei pawh a lung pawh hi Jatinga rawra lung chang chi kha ni lovin kuari lung kan tih ang chi kha an hmang a a daih rei tawh khawp mai kum 26 a nihna a ni tawh chu amaherawhchu tunah hian ehh a cement power te a tawp tan tawh a a rawp tawh khawp mai a chuvangin ah hetia han chhun hnan leh hi a hlauhawm kan ti a. Chuvangin hetia chhun hnan lo deuh hian a chhuat cement concrete hlui lutuk tawh hi chhu khawk se a bul atangin flooring hi tian tun anga an tih ang hian tha deuhin ti phei tha leh se a va tha dawn mang e aw tih kha rilru a awm a hei hi ka rawn post chhan leh ka rawn tih lan chhan chu a ni ber e. Tunah hian vai mistiri leh helper te nan thawk nasa khawp mai hei side deuh an thawk nasa khawp mai hei. Nuam an ti ve khawp mai an thawk mup mup mai a tuna an hnathawh tak hi chu a tha lo ve tihna a ni lo va amaherawh chu hna tha tak an thawk a hetia a hnuai lampang rawp tawh tak mai han chhun hnan hi a fuh angem tih kha a ni a ban leh a bim vel reinforce a awm chuang si lo a a hlui tawh khawp mai a kan en zel ang a kan hre dawn nia tuna kan hriat dan tur chuan khi khi ti lai chhak tlang vel tiang lai vel hi saipui khua kha a ni a chuan a thlang deuh khu ramri assam ram kan tih kha a ni tawh mai a ni khulai tower awmna vel hi chu tilai tower bul kuhva huan te heng te hi Assam in a min rawn chhuh sak hmun te kha ni pawhin ka hria tilai hmun hi chu tiang vel hi a ni Assam ram inkal pawhna chak lakna kawng pawimawh tak pakhat a ni a kan intihbuai thin lai pawh khan tilai hmun hi kan force te kalna kawng ber kha a ni chuan tuna hemi ruahmanna siam hian engineer lampang hi rawn an ni lo mawni aw tih te ka rilru a awm a a chhan chu hei tiang rep rawp tawh han chhun hnan leh chu hei heti lai sir kan hmuh ang a hei rawt rawt a lang thiau thu mai a rawt hlui maw chuan hei hi han chhun hnan leh ringawt chu a chi dawn a mawni aw ka ti a ni chu ai chuan mangkhawng lian tak hei kan hmu ang a umm tilai khan chhun teh a piah deuh kha piah deuh kha saw tilai saw saw lai saw umm aw a hnip a ni hnip. A sawtah piah saw va ti teh umm khati lai kha aw tiang te pawh hi hei a chang tawh vak lo a ni hei a hnip sat sat a ni hetiang han chhun hnan leh chu. A weight hi a rit tawh dawn ropui a chungah tiang za kal leh phei chuan a ban lah hi lian lutuk si lo a. Hei hi kan hmuang a phainuam leh saipui inkar lei kha a ni a tunah hian hei tilai a lei chhuat hi a hlui tawh khawp mai a kan hmuang a hei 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 hi hei ka ke in ka rap a nia hei heng te pawh hi hei kha tiang hnim nip lutuk hei tilai pawh kan ti leh mang. Hei eee hei hi an tih hnan dawn a nia tunah hian hemi a hlui hi tichhe vek ta se a tharin umm hemi kawng chhuat hi chhung ta zawk se tuna kan hmuh ang khan tilaiah cement uak rei tawh lutuk kum 20 deuh thaw umm kum 20 tling tawh ang. Pu Chama hun laia siam daih tawh kha a nia chuvangin hei tih hnan lo hian chhut chhia se hei an tih dan hi chu tha lo pawh a ni lo amaherawhchu a hlauhawm khawp mai hei tian inchiruk vel a chhain an ti dawn a nia hmanhmawh taka zawh an tum bawk sia siam zawh hian motor hian luh hunah a chim mai ang tih chu hlawm khawp mai tuna eh a chhuat tak hi a tha tawh lo a a thenah a kaw lek lek te a awm tawh a chuvanga hetia rawn siam tha leh hi an ni a amaherawh chu hetia hlui chhe tawh tak mai rawp tawh tak mai hetia an tih hnan hian. Mangkhawng a ni mai ngem tih te pawh kha ngaihtuahna a awm a ni. An uak a hrim hrim hi a tha lo e tihna ni lovin amaherawhchu hetia thil hlui lutuk tawh mai kum 20 hma lama mi tawh han chhun hnan leh ringawt a tha tawh lo tih vanga hetiang chhun hnan leh ringawt hi a chi ngem tih kha. Ngaihtuahna a lo awm a ni a hnuai lamah hian kan lut thla chhin ang a saw a ban te saw kan hmu a heng te phei chu ngil tha lo a ni kawi ting tengin lian vak lovin an tia marawh chu pick up chin hi chuan an zawh an zawh ve tho mai a. Ka tih taka chu hei kan hmu ang a a chhuat a tak khi a ni a ban lam hi chu lo tha deuh la rin tlak pawh a lo ni ta reng se a chhuat a tak khi a chhah tawh a ni tunah hian fit chanve vel a chhah a ni tawh a fit chanve ai mahin a chhah tawh ang hemi a chhuat a hi chuan hemi chungah hian inchi rukin an la kal tir leh dawn a ni a inchi ruk velin an chhah dan tur zia chu a hnuai ami hi hei kan hmu ang a. Hei a hnip zia hi umm tiang vel kha a ni hetia kut a tih mai mai theih hei pawh hi tuboh phei chuan an chhui la chu motor lian motor ina a rah tur a ni a a rinawm ang em tih kha a ni hei a hlui tawh zia chu kan hmu ang a hemi rawt kal phei te pawh. 10 mm a nih hi a lian lo khawp mai chuan hei heti lai mi kan hmu ang a a bim vel a an rawt hman te pawh hi hei te reuh te te 10 mm a nih loh pawn 12 mm umm hmanlai 10 mm kha a nih dawn hi hmanlai 10 mm kha chu. Tlem in a lian deuh a 12 mm hmanai 12 mm chu hei a in la lian leh deuh a ni tiang vel chu a ni a bim ah a bim atang a rawn chhuak a ni slab na slab rod pawh a ni lo hei bim rod an hman a nih hi tet zia hi hei hi nia a hlauhawm ang reng khawp mai. Tiang te kan hmung a hei kan hmung a. Umm a den a ni an chhun hman hi maw hei a den lutuk tawh a ni an thil chhun hman tum hi hei hetiang vel hi a ni a dinhmun hei a rawn hei rawt te umm an rawt hman te hriat ang chu tilai tang hian umm hei en ula te ni mim lek a ni a te lutuk hei hi a chungah inchi rukin an chhun hman leh dawn a tuna awm sa khi inchi ruk inchi sarih vel a ni a chu chuan la han chhun hman leh dawn a ni a tilaiah hei tilai chauh pawh kha ni loh hi hei hei hetiang lai te pawh a hlui tawh em em mai a ni heng hi a hnuaiah a dotu a foundation lampang rinawm tawh si lo kekawr te bal kekawr te dang hak hnan ang vel a ni t-shirt bal lutuk jacket hak hnan tum ang vel a ni chuvangin hei hi fimkhur a ngai mang e tih thu a ka rawn focus a zuai a ni e umm hei hi saw lampang foundation saw a ni a ah a ban hrim hrim a te chu a la zia maithei a ni amaherawh chu a chhuat tak a pawimawh ber tur hi motor rahna lai tur hi fimkhur chu ngai khawp mai umm hei heti lai a bim hi kan hmu ang a hei hetiang lai te hi. Umm hei rawt a lang thuh tawh mai anih hi tilai te pawh hi maw ehh hei hi a main ber a lai hawl ber a lai atang ania he hei hi a fuh dawn a mawni le chu lo ah hei ti lampang pawh hi a kul deuh pun nghal mai a ni hei bim kal phei hi hmuh ang a a kul a ni sa tawhin a tih ehh mobile ehh phone atang hian hmu thiam thei ngem aw a video atang hian. A hlauhawm em mai hetiang han chhun hman tum chu hei chhu chhe vek lo lo se a bul atangin ti tha zawk lo lo se a chhan chu hei hi kan hriat loh takin thenkhatin Assam leh Mizoram boundary inkalpawhna kawngpui pawimawh tak pakhat a ni tih kha kan hriat a pawimawh khawp mai a heta tang hian nitin hian motor eng emaw zat hi Assam lama train a rawn lut a ni tih kha kan hriat a tha awm e. Speed breaker angin tir an ti tawng dawn tihna a nia. Hemi zawng zawng mang khawmtu tur a nia. Hetah hian bim kal phei ta sela inchiriat lek pawn. A rod hi a nihna takah chuan 16 mm 20 25 hmang phei se maw tuna chhuat hi a dona ang lekah hmang se inchi sarih inchi riat velin chhung law law se maw chuan a rinawm deuh ang a rod hi te bawk sia. Hei leilawn hi chhe tawh a ni thar a ngai tawh a ni tawh tuna hemi hna thawk tu hi Aizawl lam mi an ti a Pu Kela Ramsiama Bethlehem Vengthlang a ni a zpm worker a nih hmel e an lo sawi danin tunge a hnathawk tu tih pawh hi kei ka lo hre lem lo a hei hmunah min lo hrilh a kan hre chawp ve a ni mai a Pu Kela Remsiama Aizawl Bethlehem a awm a ni. A uak hrim hrim tuna an siam hi chu an tih that hmel ka ti a amaherawh chu hemi hma a leihlawn rawp tawh lutuk hetia han tih hnan han chhun hnan hi a fuh lo mang e aw ka ti a ni a rit dawn umm a rit dawn lutuk Saihapui leh keini ti lai lama kal tam tan chuan vanduai mangkhawng mangkhawng dik tak a ni dawn a ni hei aia leihlawn tha lutuk te pawh an zawh chim a ni a hemi a chhuat rawp tawh lutuk a lei a cement mix vel pawh nghet tawh lo cement strength pawh awm tawh lo thi vek tawh eh han flooring hnan leh chu a fuh vak lo mai thei a ni. Aw le kha zawng kha tun tan chuan kan duh tawk hrih phawt mai ang a hei tuna tan chuan kan duh tawk hrih ang a kan rawn tih lang chhan ber chu heti hian a hnuai hi ah a concrete hlui tawp tawh tak rawp tawh tak mai hi tih hnan lo hian ah siam thei se kan duh vangin kan rawn ti lang a ni tih kha a tawp khat nan kan sawi lang leh zawk duh a ni e.